ole tun truma chuan zaipol conductor mo phura chungchang zir hoila ka tia Mizoram ko ran sang te hian zaipol kan nei ni zaipol rong bol na nunglo hian ko ran na tharau bo ro khe ashil thui khop maya chuti rualin zaipol tha nei tur chuan conductor tha kan mamo conductor tha ni tur point ti sa ate tharau ate mi puitling tak kan ni angai mi enton kan ni angai bok chuwagin tuntuma po hian zaipol enkol tura conductor mo phurna huanga main aren leadership chungchang kanjir hodon ani pakhatna ahun le ahmun azira zaum taka thiamte nelom taka thiamte apoimo he conductor tam tak chu inti za lutukte trung claim lutukte kan thina ni member ten hetiang mi hi annel theilo chuti rualin fiam thu du le lutukte ho le lutukte hi member te hian an zoom sol thin ani an mani an inti za thin lo hi apoi rongbol nei na tuar bok chuwangin zaipol conductor chu ahuna a inti za thiama ahuna chuan nelom taka a thiam apoimo ani panhina conductor chuan zaipol member te angkhat vekin a entur ania dusak bik ani tur ani lo member dusak bik nei hi a thalo khop meya member te hi anin thik thin ani rongbol ni na tur bok chuwangin conductor kan ni chuan member te angkhat vekin kan entur ani pathumna zaipol membera solfa thiam deute music lama thiamna nei te chu game ani puiturin kan som thin turani hei kan pi le putin an soi thina conductor tha chuan ama angmi acher chhok turani anti thin chuwangin conductor te po kan bit afina kan bing afin bok angaya tin zaipol membera solfa thiamte music thiamte game ani puitura kan som thiama kan ti phur thiam apoimo khop mai hemi konga hian palina member te kan fui thiam apoimo a kan hroidan an hriat thiam angai bok ani conducting chungchanga entirnan solfa kan veidana te zaipol member ten min hri thiam lo ni chuan game ani kan inzirle angai don ani chuwangin kan hroidana kha member ten an hriat thiam theinan game ani po kan inzir pe angai ani engang style po lo mangila apoilo amai ro chu kan hroidan kha member ten an hri thiam tur ania chuti rualin kan fui thiam tur ania achangchon member te po hian nual changte an nei thina chaklo changte po kan nei thinang ti sa ate tharau ate poni se chutianga tak chuan conductor chuan zaipol member te kan fui thiam tur ani pangana conductor kan ni chuan music lama zaipol member te ain kan chim chin hi asang turani achana chu kan hroi tur te khan kan hroidan an hriat thiam lo emo rimoi lama kan chim chin an hniam lutuk chuan zaipol rungbol na tan masod na thin lova chuwangin music certificate kan nei lo ni point ke mani to ka kan inzir pe angaya kan chim chin hi sang se chuting tur chuan mithiam te po kan ron hre tur ani lova mason tumin ke kan pe nanga zaipol member te ain kan hre tur ani musical phung hi a theory point practical point kan hriat apoimo ani chu chuan zaipol kan hroina konga nasa takin min puidon ani chuting tur chuan disina kan soi music theory te practical te apoimo angbokin chumi huang chunga chuan music science sang te vowel and consonant kan ti te phrasing te po adang khatam taka khang te kha kan zir pe tur ani parukna member te ma mel hlim lo le tungkam moilo man lo sham tur mood off chang te po kan neyang chuti huna chuan member te ma ti lan kher kha atul lem lo film khur takin kan umanga kan tungkam mante kan chezia te hi member te hian min chik thina ni chu vain conductor kan ni chuan kan mood alo off deoni point
ril runum lo na te ril rundat na kan nei ni point member te ma kan lan chotir tur ni lowa tongkam kan film khuranga kan chezia aponi se film khur takin kan tur ani pasarina conductor kan ni chuan thutluk na siam anga in film khur taka thutluk na siam tur ania ngai tuana sen te ka thutluk na siam hian zaipol rong bol na tur ati chithei ni ti hriain pathian ron chungin thutluk na kan siam don reng rengin ngun takin kan ngai tu thin tur ania atul chuan midang te po kan ron hre tur ni lo thutluk na kan siam dan azirin kan rong bol na in atuarin emo ra tha a chho the ni ti chuan conductor kan ni chuan thuron te po kan dong thinang social na te po kan tok thinang chuti rual chuan a thalama chuan thuron kan don son thiam thei angai chuting tur chuan nun tlom na kan nei ngai ni achang chuan ani po enge ni bik ti hi thina ni chuting ni lovin conductor kan ni chuan zol do takin nun tlom takin a thalama chuan thuron kan dong songa suisel kan hutur ani lo ti chuan tunlai zai pola hian ka hrezeu zewa hei in khom puya te kan zai thin ta ni mani zai huna chi ave in khoma abaka in khom lo kan thin hi apoi ka tia zai pol rong bolna anung mo hetianga chuan chuwangin in khom pui liana ani mo thildanga program kan nei ni point hlarem chia kha rong bolna ani lo ti kha kan hriat thiam apoi mo a kan vatel na program kha kan ngai poi mo tur ani a top thlengin kan tur ani chutiang ni lova mani zai hun chau kan zaya abaka kan lo le ni chuan zai pol rong bol kan thri thiam lo ti na ni chuwangin conductor kan ni chuan zai pol member te hemi konga kan fui angai khop maya mani zai hun chiawa zai lowa kan program kan van nei na khan a top thlengin kan til tur ani har sana lian tak te kan ni ani lo chuan ti chuan conductor kan ni chuan zaipol shroi dana hian mi te ti dan ngot entun lova ma nia idea nei tum tur ani hei apoi mo khop maya zaipol conductor thren khat chuan mi zai dan chin an zaya mi trek ang chi an hmang thin ani hetianga hian hmaso na omlo chuwain conductor kan ni chuan kan inzir peya keima nia idea kan ni ve ngai ni chu lo changkang vak lo po ni se kan hmang chok tur ani chu ta tang chuan thil tha a chuak zel don ani manin idea tha ni kan nei thei tur ani chuting tur chuan taima kan chu apoi mo ti chuan hlazir le hlarim chungchang conductor mo phorna hi hansoi le zoi taila conductor kan ni chuan hlazir tur chu hlazir hma tangin buat sei tur ani entirnan kar top zir top ni zana hlalo zir donila kar tir lamatang chuan kan hlazir tur hi lo buat sei lokila entirnan kan hlathlana kha kan zir chiang tur ani kan sak chona hmun tur nen a in milim ti te kha kan zir chian apoi mo a ti chuan chu hla chu kan sak du dan te eng music nge kan du ti te le pat sang kan thin dan tur te kha conductorin kan buat sei lok angaya hlazir huna chopchil dewa ti kha afu thin lo chuwangin atir tangin ruam han na fel tak kan siam tur ani ti chuan hlazir na hmun hi conductor te chuan member te ain kan thleng ma tur ani member ten min thlen khal fowa conductor ber ka tlai chuan anakina chuan member ten tran hun an ngai poi modon lo chuwain conductor kan ni chuan tran hun kan ngai poi mo anga member te ain kan thleng ma sanga hlazir tura local member te kan lo welcome tur ani chu apoi mo pathumna kan in cheidana hian hei a then chu chapal ne na kal ringot te mutkor ne na kal ringot te po tiang o chu tiang du chu kan thin ani chu wangin amoi to ka zomin kan in chei poi mo conductor chu amoi to kan ti khan kami sawa ka ve in thuna smart su vobun lampo ani chuang lo member te ma kan ding dona
zaipol shroi tu kan nia an enton tura kan nia chu wangin kan in cheina apo amoi tok aza tokin committee dress talin kan in che poimo kati khop mai ti chuan hlazir ma hun ser man te hi apoimo a tong trai rol te hi kan ti thin tur ni zaipol rongbol na hian tong trai rol hi apoimo khop maya a hu howa pathian kan ona hun ania chuwangin tong trai kan ngai poimo tur ania chuti rol chuan hlazir na mun hi zaipol member te kan fuina hun tan hian mang thinila a thakop mai ti chuan hlazir tur azira voice exercise nei a tha entirnan hlatho hlaranglam entirnan haluya chorus te beram no tal to ti te kan sadon ni chuan voice exercise apo khatiang lam hoi dewa voice exercise nei te hlakul lam hlamuang lam kan zirdon ni chuan khatiang lam hoi zonga voice exercise ni thin tur ani chu chuan kan hlazir tura nasatakin min tran puidon ani ti chuan hlazir tura hi atir hi har deuh om thina achang chuan a khoilai mo hian ol deuh om thina ni entiran kan hlazir tura kha achang har deuh athunun ol deuh ani chuan athun atang ti hian hanzirila ti chuan athunun thiam hnuwa a harlai achang kha zir chau thinila apoimi aloni atir tanga har deuh kan zir chuan member te an hnual theini chuwangin kan hlazir tura kha tension chi ani chuan a ullai thu hlom te kha zir masata nila ti chuan a ul kan zir hnuwa atira lo har deuh ni pon atir ha kan zir lenga kan thiam hnuwa kha kha chu kan siam rem le meidon ani hetiang hi practice kan omlo mai theya ti chin veila tha ka ti khop mai ti chuan cholhun omzene siam thiam a tha cholhun ti kan hmang tangkai turani zaipol member a hian zuk le hmom timi te kan thina hlazir lai chon kan in khap thin sia chuwangin cholhun minute som atang som panga emo minute som ni te po kan siam mayang chuti huna chon zuk le hmom kan tinga thingpui te po kan inang chuti rwal chuan thupuan tur te kan nei ni chuan chunga te po chuan thupuan tur nei te poin thu kan puang anga soidu nei te poin thu an soyanga zil ngai kan om point kan in zilang khatiang khan hun kan hmang tangkai anga hlazir tir hun ser mana thu soi hrep te zaipol member te hanzil te hi afu thin lowa hun adu reini chuwangin chol hun hi man tangkai thiam apoimo khop mai ti chuan hlathu hrechianga omzeneya satura bel taka zira poimo hlazir hian hun tam tak kan seng thin ani mun hlatak tak tangin kan kala kan hun hluta kan seng thin chuwangin omzene hla kan zira a thluk mai ni lo a thu nen lama bel taka kan zir thiam apoimo ani ti chuan zaina tur program kan nei ni chuan program nei dona te tongtrai hote fuina thu soite a thakhop maya a thei chuan zaipol member te hi kan zaina tur program kan vanei na tura hian kal ho del delela anuam veni chu chuan ke mani zaipola in pona asiama in ngei na tonna asiama kan rongbol na tan po hin a tha thina ni chuwangin zaina tur program kan nei ni chuan special program kan nei ni chuan tongtrai hote han in fui ton te kal ho del te hi tha ka ti ni ti chuan hla kan rem hian hlathu hlia khopa music ti rin hi kan chinga a zong chuan ani love hi a thalowa kan zai ngai thlatu mi pui te hian kan hlathulam kan zai hi an thre turani chuwangin kan zai chuak kan zai ri chuak a hi aremna rimoi music track hian hlia su se ka ti ni chuti rwalin music track kha zoilu tu turpo ni chuang lawa kan zai ne na in bil tok si hlathulam hriat thei tok si in kan siam rem turani ti chuan hlarem tura zira dindan hi in siam thiama thakop mai hei zaipol tam tak chu tlarma sabera soprano anhunga contralto tenor bass te chuting chun kan ding thina ni
achang chuan asira mipa asira hmeichhia achang chuan indin kar thlak te pawh niang kha chu conductor idea ni thatlu ani se kan hla sak tur azira kan din dan pawh kan in siam rem fo angai adang lam thei khop mai kan zai chhuak hi kan din dan azir hian chu conductor in azir peya achik pe angaya zai pol dang lo ti dan te pawh zir pe apoimo conductor kan ni chuan chuwangin kan din dan hi angai ring ni lo hian kan conduct du dan azirte kan hlasak chhuah dan kan hlasak chhuah tura zira kan siam rem fo angai kan thlak ve fo angai ni ti chuan hlarem tura kan chhuah hian khoir mai kan hmang thina tun lai a chuan hi arei lo theiang bera set up tum turani mi puiten kan zai ngai thaturin min en thup tua chuti laia khoir mai vel kan khoi rei lutuk chuan boruak azom thin lowa chuwangin helai boruak vel khoir mai set up vel hi arei lo theiang bera hun man tur ti tiang o ti chuan ka veidu pakhat chu kan han zai dona check an ron playa achang chuan atir tin aron ring lutuka achang chuan azoi le tukani conductorin tiring ru emo tizoi ru tin operator lam hoin abana han vei thina ni a signal thina hi amoi lo ka tia zai hmain operator tenen music track kan play tur kha arin zong tur kha ruam manna lo siam lok a thakhop mai hi inzir thei ania inzir a thakhop mai ti chuan conductor kan ni chuan hlarem huna po mani in ring tok takin pathian ron chunga kan in bo sei thiam angai member te ma zam mel putaka kan contact chuan kan zaya kha anung lo theya a thalo theini chuwangin mani in ring tokin kan tur ani ti chuan atop berna tan kan hlarem mipui lama tanga fak sel na kan donte kan don thiam apoimoni mi then khat chuan min fakanga in zai tha hle mai in zai nung hle mai min ti thei chunga po chuan kan lo me ti kha to ka ani tro kan zai tha khop mai ti ang zonga kan soi chuan chapo ril rute po ke mania theini chuwangin mi in zai tha khop mai in zai nung khop mai ti ani poin lom thu soi kha to chuti rualin min lo soi selani poin kan ngoi thiam kha a tha khop mai khang kan soi ba ka po khan soi tur tam taka theiang chuti rualin kan soi tang po khan in zir du tan chuan hlok pui fe tham ni in ka hria a kei mangei po hi in zir bil tum zel kania ka soi chin zong tang po khan kala du khoplo ni ke ma po hian chuti rualin koron soi chin a po kha ke mai na ka dairam to ania ka ton hriat ve to te ania chuti rualin zaipol conductor nimek le lani turte po ina khang kan soi klem te fam kim lo taka kha hlok pui na in lo man ka be sei ani